सर आप टीचर्स Sar Punjab contract teacher te mu in an Hna Nge sakan ni tur thu itiama. Ṭhalaite hne na po nadang tam takin pek tur thu in soibok. Punjab Ṭhalaite hian sarkar hna lo chu hna tak takan ngai meu lova. Zirtir tu te chungcha nga po hian contract thok an tam hle maya. Chung chu engtia chin fel nge in tum. Atlang pui thu po in han ngai tua la. Punjab school heti zauzai te hian zirtir tu an mamo anilom ni. Zirtir tu ai o mi sang sang mu in Punjab sarkar school din mun hi ka zir chianga. School tam tak pol sari thleng omna skula zirtir tu pakhat ma om lo na school te. Zirtir tu pakhat chau omna school te a om fur thu min hril. Chung school te chuan zirtir tu an mamo anilom ni. Heng contract teacher ho te hi chung skula te chuan da nge ngal mai thei an ni a. Chung chau lo po chu zirtir tu dang tam tak mamo bel an la ni. Tuna zirtir tu nget lo an lak thin zat let ni thok hi Punjab in zirtir tu amamo. Mase he sarkar hian mamo zat zirtir tu la thei lovin an lak chun te po an tilung oi zo lova. Classroom chunga no pang zirtir tu tur zirtir tu ten. Tuna hian teng ki chunga lo nin lung oi lo na han lan tir me ka ni a. Chief Minister la chuan teng ki chunga lon zirtir tu zong zong thu buai siam sakan ni tur thu ala puang ta deu le ngal. Pa ber chan changa afa te kwa tu rangai. Chief Minister in hetiang thu apuang mai te hian min thong hle ani. Nang chuan sarkar na tam tak siam bel thei in ring ti na ani mo. Tam tak sarkar Hna Thar tam tak siam bel thei ani. Mohala clinic pakhata ringot po thoktu pali zel mamo an ni a. Alo bera Punjab a hian mohala clinic sing ni vel Siam matul dona. Chuta ringot po chuan Hna Thar sing riat apian bel don ti na ani. Punjab sarkar skula te hian clerical staff le security staff te. Mun phiat tu te le athena chuan zirtir tu te nge po anom manglo hloma. Delhi te anga zirna tha kalpui tur chuan thoktu engza ta tam chia nge lak bel nga yang soi mai thei po ani lo zok. Chu mai chu la ni lova. Delhi a chuan min sarkar atangin mamo neita se sarkar office door tura hun le sum se nga kal ngai lovin phone number 1076 sa khola. Sarkar ayo in chumi ina chuan officer te an vakala. Amamo amu theina tur chuan an vatan pui thin. Chutiang doorstep delivery of services sa thoktur po chuan thalai tam tak mamo an ni. स्कूलों के अंदर जैसे मैंने बताया ना क्लरिकल स्टाफ है, ना स्वीपिंग स्टाफ है, ना सिक्योरिटी है, ना टीचर है. इतने बड़े अगर आपको दिल्ली की तरह अच्छे स्कूल बना के शिक्षा देनी है, इतनी नौकरियां निकलेंगी टीचिंग स्कूलों के अंदर ही मैं बता नहीं सकता. सर, फिर हमें जैसे डोर स्टेप डिलीवरी करी हुई है दिल्ली में अगर किसी को भी सरकारी विभाग में काम करवाना होता है तो अब वो डिपार्टमेंट नहीं जाता, छुट्टी नहीं लेता. फ़ोन 1076 नंबर हमने जारी कर दिया. इस नंबर पे फ़ोन करो, हमारे यहाँ सरकार से कोई ऑफिसर आपके घर आता है, आपके घर आके आपका सारा काम कर जाता है. आप उसको